Elaine Belloc chu pathian ron nita Lucifer chuan nang hian min ho ve ngot thailo atia det chuan tunge ka hau cha ti reng renga lo ti dai ni ma se thil chu a thleng chho ze le mi zong in enge hemi dot li a hian lo thleng tur an sia tangai enge dot li a lo thleng tur chu mo ke hi ka intidam le don ani chumi zuwa chuan basanos kha ka that nga lang atia ni a soizo ve le hian Lucifer chu tak vaksi chuan Lucifer chuan a thu soi kha thlang le nga la tuma ani lo pon ati vela chuan det chuan kha movie top na angvel kha ni kha Italian na ang kha bas kha chan vele lam tap kha tlang chi pa ta che pin thok wa mai ka soi zia chu a to pe nei to te reng nen ilawin suma wang khan helai mun a hani ron thleng ta ni du than kha har ve bok e mani ani chuan ka ngak mayang du thlan tur dang thazok om huna ka che chuak zok mayang arei to khop mai shim shima arei to mi ka soi zia zok chu ibul chan dan kha nia engtie bultan mo oh kan universe kha big bang kha big bang ma sa zok kha anu mi lo zok kha a engama ha ka du thlan wanga ka ti ni leinem ani lo mo ka mu danen chuan a vein ang lo ve siam tu khan Michael le nang ma kha thila siam do na angai to chu ama sak ber te in ni a tin nang chu engma in ti chak lo ve thei lo tur khop khan I lo piang chuak nga la siam tu khan khale atia universe ka du chu chu min en kol sakro atingal mai che a ma se tu na hetiang ironi tamai hi amaklo tuklem lo ve siam tu po khan a thei reng green big lo siam tu yawe nen khan mo in anna pakhat ma kan nei lo chuan tu na ithil soi lai kha ka soi chak zong ani hau lo nia ti te Lucifer tun ba khi enghun thadang nge ka nei don chuan ka soyom zia chumo siam tu po khan mi thu pek zom reng ngai se helai mun a hian thil makdang ron thin le ma chu nang nen hian bas to patang ang mai kan tang ani hi tu na ka thil soi zong zong ho khamo ma na tang khan klo soi chak to te mai nia ke chuan tu na mi hi thi pui ka tum lo dam chu pui ka tum lom I thu soi zong zong khan mu mal pakhat mala nei lo nia I mo thil pakhat ka unaw pa ka shil chu le kha sim tu hi I thatani vai chuan anuwa rei tak chu le kha reng I dong don lo heti mek lai hian mo Elaine kha de ti relm chunga hian aron thlok lut mek ani Elaine chun melos tuman omlo hi ta hian a thim vek hi tia ti chuan Lucifer le de chuan Elaine ni Lucifer a hmu wanga hlim mel taka aron thlok thlafang wang chu anau hmua Lucifer chuan det bula chuan du thlan tur dang chu alo thlenge bosano sin lawin veng film khur tura min ti nge kha ani khi atiani det chuan thil mak dot le nge chu ni khi lo ti ve pokani Elaine chuan hlim em mai chuan Lucifer aron ti faka aron truma Elaine chuan hlim em mai hian nangma zong tur che mi ron thuna chuan ka ku thi ivon ngai ni o chuan keima chu atran tu le engemaw vel chu kaniang chakna ka peng che ati ve lai tak chuan nunglam chu wa hoya det kha awa mu ve ta ni
det chuan Icha mo Elaine. Milaw nga isak dusu okay chu. ti chuan Elaine chuan det ti mak ti dewa en pa chuan Lucifer a bula chuan imo englo nia ka kut hi khoi chuan power sak tak chu aron luang lu tanga I tak sakang zong zong te kha avai na dam fek mayang atia Lucifer chuan chu chu tunge shil chia alo tia Elaine chuan vantir ko pakhatania a ming chu ka sha tok mi alo tia ti chuan Lucifer chuan Elaine kut chu avon ta Lucifer chuan vantir kawi tia mini chin khan ethu soi kha engam chin chen om zia nei tho thil ka chan pha don pon hi leinem ati ni Lucifer chuan Hong chu min hon sakro Elaine Belloc. ati ta ni chu vele Muang changin ron thoro ole Morning Star. Thamuang takin omro. Helai mun hi mun him tak. Basanos le asia hlo ten anlat lo polo na mun ani hi. tunge lo trong kha mo Elaine Belloc manga nunna pelet le tu vantir ka fel khovera lo cheng reng to milio sani Basanos khan Lucifer kha aka panilawa comic tan tira trang khan Lucifer kha alo zir chiang charchara ti chuan Lucifer kha magic trick mangin abum zo kani o ti chuan Lucifer kha thok le khata aron al tavek zo kani ti chuan hetia tlak hian Milios khan ti dam tumin apor zong zong mang khan mun birudewa khan alo langal ani o ti chuan Lucifer ruang kha Elaine khan a zonga a mulok lawa ti chuan tlanga han portal ang deuh kha hmuwa aluta chumi chunga chuan Milios hi azhmuwa anin tonga Milios khan Lucifer hi ti dam kha lo tum ngat ngata rei tak an han ti barbar hnuwa khan Milios hian apawar chu Elaine mang hian Lucifer kha zutinung le turin Elaine hi alo tir kha lo ni o chung zong zong wang chuan Lucifer kha aron dam le ni o ti chuan mo a hnu deuh fe a Basanos bok khan Lucifer hi attack le ni Lucifer chuan halral dar be se ui ta fekani Elaine chuan det bula chuan det tiroi ni atia det chuan O ni e. Chuan nang chu yawe atunui nia. London ka mu zan bak che kha chu kalam hule ro re reng che. Ishan nu ko ron zun lai nia ko ron mu lai che kha chu. muna mi soya chuan ama chu re lo mi ilaem La chi alawani kha chu. Khatiang ami ga lak nun ber po kha sha chiang thei to lo. Alo man la turing ka ti ta ni kha. chu tiang chuan shil mo ka soim zia chu ama chu mu to mi khonge oma abula min shoi vero Ka ti thei lom chu chu a om na po hla lo. Amun dik ta ka iron kal cha chuan ni mai. Helama tang hei rong kal do em. Minute kha chung in new year ka chang kanam ngal mai ang. lalpa le khoila ya po muna ha kalo zong ve ka nang ma hilo zong mai tur che nia engti huna poi zo theng ti ro Ai thei lo. Eng tik lai chuan ni lo ve. Kati pal o Elaine. Lucifer a ithil pe kha. Nun na ni kha shem. Thil hi Elaine her dang lam zel don si a.
na tharau khom tu chuan thil engemoni hi alo thui malani a thil thui sa chu thingkung tanga chuan a khaya chu a thil khai chu mo laltrin angmain ati alani a thil lo thui be khamo Elaine ni tharau lom lo ni reng mai ngoi te a thia nu mo na po kha abura lo khai ve reng ani hi hetia lo ti tu nu hian ka hon ti en moi nan heng tharau te hi laltrin angin ka mangani atiani masa heti lai tak hian mo tunge solong suron khala Lucifer chon Elaine Belloc local ro le atia vezelian pui hi aron kengani Lucifer chon tuna atilea chu vela Elaine Belloc ki tharau thui be to nu chu chua tum chon tal ta vakani ti chuan munai nin chon a khaina tang chon aron thok thata ni ti chuan Lucifer khana bottle khalo honga bottle chunga chon Elaine tharau le munai tharau kha a thun ta dai ni ti hian an thian dun tharau kha awa chan chhuak ani hi ti chuan a hnu fe a chhuah ta ti hian Elaine le mona hi mi thi tharau ve ven lania chuanin Lucifer hian mo an thian dun hian ama cosmosium ama universeium Lucifer hian mo Mike Callan adimir jig power manga DC pumpui ati chiat veka ati thatle mek lai vel khan khami siper vel mang tang khan Lucifer hian ama universe turbik ama cosmo turbik tharle san lak alo siam veya chu khovel siam chumo Lucifer's cosmo antini Isuan Lucifer hi he a khovel siam thara hian ama hi pathia na ain rota heta hian the maker a intini ama hi ti chuan kan hmu mek ang hian he cosmo mishing masaber tur pahni mi pale mei chia chu asiam tani Lucifer choran bula chuan mi pale mei chia in ni ye in omna hi huan chu ania nangma ni ta ni ye atia mei chia chuan kalome atia mi pa chuan ma se tungei ni ve atiani Lucifer chuan siam tu kani tunami engkim hi nangma ni po kha ke hinun na le thi na petu chu kani atia mei chia chuan enge thi na chu alo tiani asiam tan chawawang khan thi na le nun na om zia po kha anna selo ni o Lucifer chuan thi na chu tuna in om dan let ling kha ni mai thim na le kum kho a engma ngai to thailo na chu atiani mei chia chuan a lo om mele thi na chu min pedonem ni atiani Lucifer chuan he ka thupek pakhathi in zom phot chuan in chunga hian thi na ka khentir ngai lawang chu tu ma chi bai buk su tu ma hi pathian biakin besu keima tiam hian in sathiamem atiani mi pa chuan o siam tu ka sathiamin ka sia alo tia Lucifer chuan ani chona tha e in pani khan du sangna ka hlana che huan khalo chen ra atia a thlo san ta dai ni Chuan mo Lucifer chuan hemi a cosmo a hian Elaine Belloc hi athil siam zong zinga hedgehog tel lawa a guardian a ruata tina thian nu mona hi hedgehog zong guardian a arwat ve thungani tuna ka soilai hi Lucifer a cosmo chau olani he Lucifer a cosmo hi DC universe hungani lo nia kan soitak over void DC pon lama khan ama cosmo turbik avasiam ve tinani chu ti chuan mo a hnu zela khan Norse god powerful lutuk Fenris the wolf god of destruction chiatna pathian an ti khan the present salal thuthleng primum mobile kha ti chiat tatumani
tuna hian the presence khan athil siam te kha akal san kan ti to kha video masalama prima mobile a khan tuna hian tuma an thu to hri lo tin dc a thingkung poimo tak pakhat yek dressy lan ti thil siam zong zong te nun na hnar an ti chu ti chhia ta tum bukani ati chhewai ani chuan dc nun na pumpui kha aboral vek don ani hei hi lucifer in a hriat vela chuan van rama han thlok chho mala angels te ho chu han warn ani ti chuan le angels ho le lucifer michael le elaine belloc te chu yek dressy lampan chuan fenris the wolf a thlen ma alo wa thlena thilpoi taka thlen ma a lo wa thlen khal tur chuan an thlok chuak ta ni ti chuan igdasi lampana an thlo pheilai chuan a bulvel an thleng to ti a chuan an pathum chuan an tla thata thut ani Elaine chu vak pheya Lucifer ka hmu thei lo nia mino puilok te atea Elaine ni mit kha lo dilani chu male tinmo angnung lama chuan Lucifer le Michael kha hliam na lu tukin thopo tho thei lo khopin ni khoshe lawin an lo tlu ni Elaine chuan engma hmu thei lo wang chol ti dan tur milo shil ro u atia amita del taringot mai kha om thiam lo a phi cheng to ni midel chung chuan Lucifer bula chuan wa vak pheya Lucifer khongain in hliam ti ka she thei na takin in hliam ani hi ma sai tho wa rangai ni keima chu chuan ko ti thei don mi lo nia thingkung kha kan thleng tong nge kan la thleng lo po ka she lo nangman ti dan tur mi shi lo chuan keima chu chuan ti dan ka she lo nia ati lai tak chuan Fenris the wolf le akit pakhat abon sam te chu an lo langa abon sam chuan I thian te chu na ni kha kan lo pui thei cheng em atia Elaine chuan tungei ni a alo tia amita dela a hmu thei lo kan ti kha o abon sam chuan ke ni hi pilgrims kan ni a yigdrasi lampanin kanong kalani ke hi skior fan kan ni a tin ka thian pa hi mi thiang lim berumi ran hi atia do ta sil dai ni o Fenris the wolf ate an ni ti kha sai du lo ni Elaine chuan engma ka hmu thei lo ka mi ta tel hi alo tia abon sam chuan khatiang kha fountain twin ti dam thei sin atia ni heta hian Fenris ai atong tir du mi alo ni a chan chu atong tir vai chuan an redon sia Elaine chuan ani chuan tui chu mi lo lak la ani hi thi thei ani lo a chan chu thingkung kha kan thlen wat watangai atia ni abo sam chuan ka kuting ka wa thalange o atia ti chuan tui thal sak turang deuh chuan Fenris sabula chuan vakala abo sam chuan minring hel su atia chu vele Fenris chuan he thi sen hi tui anga soin Elaine Belloc kha vape ka tum ta ni tui chu ka ne ikut lo do ro tia ti chuan Elaine chuan ko talo do a abo sam chuan thi sen chu tui ang deuin a fartir ta zoi zoi ni Elaine chu ngai thalo dewa avalum ve engamuni anga ti lai tak chuan abon sam chuan aka khan thun vat vat ro ani lo chuan hliam to lo khana thingal ma yang lo tia hemi a sai zo rol hian abon sam chu atlu ngal ani Elaine chuan thi sen chu tuimoti in Lucifer ka chuan an far ta keu kewa Lucifer chu ron mengta aron hararon thin rim tafakani kha thi sen khan lo possess dewani o Lucifer hi Elaine hian lo la thiam si lowa Lucifer kan thleng trap toin ka sia kan kalanga kan thleng vat mai anga ti don lai tak chuan Lucifer chuan Elaine chu arek tawak mai Michael churon hara Lucifer na fanurek lai hmu chuan makatilu tuka Michael chuan thopa chuan unau pa atia Lucifer re na ku chu wa thama ya ta mia thanga ro Elaine hi kati tak tak ani o morning star atia ni Michael chuan Lucifer chuan thinrim tak mai hian morning star Fenris salom kani si hal khalom kani ativa kani hetia ti zo vele hian Elaine lu chu thamin Michael lu chu wa tau tir popani heti vele hian Lucifer le Michael chu anin sual ta ni Michael chuan unau pa nang mai ni mi lo ni o tuna khana tia Lucifer chu har chho thei tak si lo wa chuan Michael chuan ani chuan tuna ka thil ti tur wang hian mi ngai dam don ni atita eng thil nge Michael hian ti tum tak Michael chuan Lucifer chu akap ta ni Michael chuan Lucifer tuna thu soi tu zong song kha nang mai ni mi alo nia Iswar chuak turani nang mai ron ni le turani ani lo chuan kan hna le he mun thleng tura na kan tor zong zong te hi engma lo ani don nia tin thil siam zong zong po a chiat vek don kha atiani Lucifer chuan a that hlo chu ala ti zui chu vela Lucifer chuan Michael chu
thingkung bula chuan a thlo chho pui ta Michael chuan Morning Star uno pa ka tha du mi lo chen ni o ati vaka Lucifer chuan nang khan min thatang mo van tir ko I tha po chiat vek to kha I chak lo tial ania ke hi nang ma ti chimit vek thai tu mei al kan hi I thi na tur chu kan hi atia Michael chuan ani chuan kan thi chan zong chu nang ma wang aniang hei hi nang ma than nge ani hi Lucifer chu thole nga la a har fim to ni Michael chu awa Michael chuan atlai to lutuk uno pa kan rinlok angein kan chaklo ta ka thidonin ka sia Elaine kha ron autte Elaine chuan hetai ko umpa alotia apa Michael lampan chuan oron kal pheini Elaine chu Michael bula chuan va thuwa Elaine chuan ko umpui du chuan ko umpui charang che I thi ma chuan ti tuma Michael chuan nilo milungai tharo tuna kala tong thei lai hian Kema hian thil ti theina a oma dunamis demir ghost an ti chu pathian pawarani ka thi chuan kema atangin aron chuak vek dona chu achak don ema wangin thil siam zong hian an dol zo don lawani ka thi to don ania Elaine ka pawar hi ka hne na tang hian la ro Michael kha athi vai chuan a demiurgic power kha ron chuakanga thil siam zong kha ama thi rol khan an boral ve ngal vek donani ti chuan ama kha nichin khan a thi don sia chuwang chonin a thi nu po a DC universe lo siam thale thei tur khan a fanu Elaine Belloc hi a demiurgic power kha a petani ti hian Elaine Belloc hian demiurgic power kha alo nei ve ta a DC universe a hian Lucifer le the presence ti lo a chuan a powerful ber toni o ti chuan ni china Michael a thi khan DC multiverse pumpui kha a boral ngal veka chuwang chon hei tuna po hian an pahnih hian thilwar vek overvoid kan ti a bok khan DC an pathian ngai tu na lekha phek top thailo kan ti anga khan engma reng lo omlo na khan anom le toni Elaine Belloc hi creation power kha pekani taxia chuan DC universe khan asang ta maya ti chuan Elaine Belloc hian DC multiverse pumpui kha omlo ta oma khan ama ngein asiam chop kha alo ngai ve ta ni he thil ti theina ro pui takhi nei ma se experience kha ala nei miolo wangin a mang thiam tak don chung lo ni o he chuan thil poimo tak pakhat thil sim zong kha Michael thi rol khan an thi ta vek kan ti sia enga tinge Lucifer khi anuwa khian alo la din si alo la dam si a chana oil sam ber chu Lucifer hi a powerful lutuka demiurgic kan ti engkim chiat na engkim top na kan ti po khan ala that zo chung lo ni heta hian Lucifer durability bonzia alangani o he ama po a ud vek hi le tuna Elaine Bellokin DC multiverse pumpui ama du dan nge ya siam chu kan lo thirang aril ro thil moi tak om chu siam chu atuma voi ni la ya lo chama chu thil lo cham pui chu enga alo changta a tin khovel ma saber chu asiama ma se chor chelu tuka akut pha le angai to na khan asom vekani nun na siama tuma atongkam masaber chak chua chu khipui ke na tak angmai nia tin a khovel siam masak ber dot chu achak zoka ma se athile ngal daya enga thil ti le soipo khan nun na ape chung lawani ti chuan an chia lo ta a chu khovel chu pahnia alo in then ta a chumi pakhat zoka chuan lal angin ala thu a ale lampang lia chuan asiam thiam lo ema wanga ama lo deu tu chuan achang vele a ti chuan khovel lama tang chon alo deu tu pa chuan nuiso tak chung chuan iti dang ha diglo alo tia chupa chuan ivan mol taki o Elaine i khovel siam ve dan chule alo ti ni hepa hi Lucifer ani o Elaine chuan Lucifer bula chuan ifin viau ti chuan Lucifer nangman nga tingai ti mai lo a titani Lucifer chuan
keima zo hi zirtir ngai chu kan ni leinem le alo ti ani Elaine chuan he munin taka tanga chhuwa vat hi ka du siam ka tum wanga siam po ka ni lo ati ani Lucifer chuan a dot lia chuan universe siam toro alo tia Elaine chuan masa heta hen thuin pathian hna kan thokher tur tinani chu hleinem kan universe tak kha achia chuan neile le kan tum tur zo ko lom chu kan ti theyang ati ani Lucifer chuan thil tak ngel po tuna hian alo lo nia a huna kan ti don ni alo ti ni Elaine chuan ani chuan kalome a thani chu ati ani ti chuan Elaine chuan he thumal pakhat a tha ti chu asoya chu vela khovel pathum na khovel soisel bo tuna kan chena khovel hi alo piang ta ni ma se chu khovel siam chu azuk en chuan ama lo en le thei ve tu reng thil nung kha an la hau lo maya ava thalo ve atia adik thailo re khongin oma ka thil siam te hen min se turani atia ti chuan tuifin ria te tuite chu azuk hoya ti chuan khovela tui zong te chu an lo khom ta veka chu vela tuifin ria ta whale shark turtle le re te chu rom piangin ama chu an ron seta ni ti chuan leya te chuan a thla te chu azal tira ti chuan sakhi zote sakor le badgers te chu rom piangin ama chu an ron sele a ti chuan van te chu a thok khuma mu jaili ar on te chu an ron pianga ama chu an ron sele ani ti chuan a topa a chil le khovela chil te chu azom khoma a kunjung tang chuan thil a siam ta a ti chuan le mishing te chu an lo piang ta a ama chu an ron sele ni ma se heng zong a siam ve lai mek hian ama deu so tu chuan alo la deu so reng maya rulin tura pe chok ang mai hian a musit na chu alo la lan tir char ani hemi deu so tu kan ti hi Lucifer Lucifer chuan a engber chunge moi ti le alo tia Elaine chuan ka thei top ka chua isim thin to wang mai khalmilo nui so ringot su atiani Elaine hi amitala del reng Elaine chuan ka thil siam hi a mu po ka mu thailo ka ril ru tanga ka feel deuh to pangai chuan a zia zong chu ka ngai to le a vot lutuk chuan thil troi thi to te kha kan thi hian eng tin nge kan ka siam dan hi adik thailo reng atiani heta asoi zia chu thil kha chu asiam nge ya ma se a thil siam te an thi khan eng tin nge an zel dan tur kha a se thiam lo ni ti chuan Lucifer bok chuan deuh so tak mai hian ka zo na ngai kha kan zo thaleng che a engber chu ngei ti a alo ti le a Elaine chuan englo nia khovel chungri lai tak hi kan ra na lei hi alum tok che theinan tuiril sa tak ka da chuan thil thi to ta ei turin ranun theng khat ka da boka chu tok mai ngem atia Lucifer chuan i ti tianga i thiam ve mayang alo tia ti chuanin a siam thiam lo ema wang chuan a khovel siam chu alo boi ta nuaya wana tang te chuan mai al chu a sur ta vak maya ti chuan a mishing siam te ho chuan siam tu hi kan chunga thinarima khovel hi ron remin van rama tang chuan mai al aron surtir ta ni an lo tiani then kha chuan siam tu khi in rem na siam puyang an lo ti ve boka ti chuan an siam tu ti lung oinan chuan an zinga nula it berle mi pachak ber kha chung trai na le mal som na in an hlan ani siam tu kha na siam thiam lo lu toga a thin heri me mon lo tia ti lung oi kha an lo tum na sa ni khongai thlak lom mai tro ti chuan chu nula it tak chu mai ala chu dan hal ta a ta na ti kan ni a ming kan riat lo chu min ngai nat pha theinan ti in an awani Elaine chuan khaile alo tia asiam boi noi ni ti kha sia a Lucifer chuan tak zet che chuano hengeya alo tia Elaine chuan adik thailo anin thatania atiani masai khu keima ming ve kinan ti mole atile deu ham sia Lucifer chuan ming pon la pek lo che kha alo tia Elaine chuan ka sai zia zok chu siam tu ming ang kha ni mai lom ain ang ve kalom atia Elaine chuan ka zulu tak ange atia ti chuan akelian zet chuan khovel chu azurap tani ti chuan a thil siam te chuan kan hne na aron kal veya an lo tia Elaine chuan ke hi mei chia kania siam tu chu kani ming nei lowi chu ma se tu na tang chuan Elaine ti in min auto ang katan hian tu nun na ma in hlan to bok lawang kalo dong don chung lo atia a hnuwa a kutlian tak chu aron tilanga in tong trai na po ka chang don lo aron tileni ti chuan tlang kang kha a kutlian tak mai chuan aron hlum thakani Elaine chuan ma se ti tak zeta thinlung taka in tong trai ero chuan kalongai thang cheu chuan ka hum him bokang cheu atiani ti hianin Elaine hian siam tu kan ti the maker the creator kan ti angni na kha anei to a athil siam zong te kha chuan pathian ti nan hre to ni ma se DC pathian the presence kha chu alani chung lo ni o ta hi chuan ti chuan akut lian tak van rama tanga aron ti lan khan tlang kang kha aron ti to pa hemi an mu the le hian chibai an lo buk sup ani tin akut an lo mu kha pathian chin chia na an lo hmanga ti chuan ke ni mishing te hi khami chin chia na kha kan ni ang an lo ti ani ti chuan khovela naw piang to phot chu Elaine nen kan in rem ti hriat nan kha mark ngei khan chin chi an niang an ti bok ani ti chuan kha chin chia na nei ho zong khan an chung nun na chu
tlang chi patanga tuifin ria dral thleng akayanga ti chuan anin thla pung zela chu chin chiana chu an ziak zelani helei zong hi an lo zo vek ma chu ti chuan Elaine chuan a thil siam te chu a han ena khovela chuan tram te natna hri te alo lengani chu khovel mi te mel ma ber kha alo ni tani Elaine chuan karan nung siam te ho khan thil thi to te an ti chea an lo in thak zela mihring ten thatani hi atiani chuwang chuan kan thak le lenge atia thak le atung vela chuan thil a hre chuaka mihring te kha natna hrik wangan thi theilo chuan khovela khan mihring kha an to lutukanga ei tur cho anin dai lowanga cho in chu reng khan mihring kha anin that le si don atiani Elaine chuan Lucifer chuan ani chuan ai ti dan thazo ke hriami atia Elaine chuan engma ka ti to lo zok moyang ati ta dai ni siam tu ni kha a ha thak lutuka ngai to chikim kha ngai lutuka ama hi omni sign kha ani tel si lowa me cheno pangvei mai khan multiverse pumpui enkol namo phurna kha achel veringot khani sia chuwang chonin Elaine Belloc hian siam tu ani na athil siam te enkol zuina na kha achun zom pe talowa ti hianin an omin om tir ta topani ti chuan Lucifer chon Elaine chu the yawe dance anti kha ti turin atitani ti chuan Elaine chuan in muta chuak to em thian te u ro pui ber lai po kana soilo nia mu chuak te kha chu hanin phi har sokila ka soi tur ber ka soi trap to ni o ti chuan khami hnu feya khan engamoi neu in dongna online Lucifer khan Elaine Belloc kha primo mobile la khan chutir tum ta ni achunga chuan an han lut ta hetia a thut vele hian a school form kha alo hale daya Elaine chuan ani chuan ti hian tiang ka ti do na tia Lucifer chuan iril ru kha soi top ro alo tia Elaine chuan ka ming chu Elaine ani Michael Demir Gos fanu chu yowe a tha chu kani ama awang khan thil engma ni lo kha siamin aron omtani he mun thiang hlima hian min tha tu ni na chanvo ka changti ka puange ka chanvo chu ka howe ni china Fenris the Wolf Khan Primum Mobile ti chera tum kan ti to kha ama top kha dark energy powerful lutuka in siamin Elaine thut lai takhin aron ti chetani mase khonge Elaine chu anu rong bolai chu zu muwa anu chon I thamo dot grile changhan tos kha melo lak cho saklok tia alo tia Elaine chon makati khop maya anu chu en chara Elaine hian thil rin hlel deuh ani ni Elaine chon khati khan ti so o affair lo nia atia anu chon
eng chu mo alo tia Elaine chuan kanu tak tak ni lo ngat nge kanu ang khera in ti lana alo tia ni anu ni si lo chuan tunge ni ta ang mona mai khalo niang ti hlom khop mai dro anu anga lo in siam chuan imhria sa anga ka intilan phot angai lom iril ruina hria thiam theidan phot turin atia anu anga lo in siam hian nangnen hian thi sen zom kan ni atile ni thi sen zom kan ni ti ta tunge ni ta ang le rin dewin nayem Mr. Easterman ang bok halo ni chong ka thina rim to ngotang ti chona nu kha gaudiam haran ti changta dei mai gaudiam chuan i cho kha eiro alo la ti zek zuya anu a mai kalaron changle awamak veo anu a phei chon mo Lucifer Morningstar aron changle ni chumole Elaine chuan ning tol tuka topte in thak to su mi pakhat chau kala hriat ngai lo ni ro atia chu vela Elaine Belloc chuan engkim siam tu pathian chu mai chhana ngei a hmuta an pahnih a rei tak an han ti hnuah chuan the presence chuan a pathian power chu ron phor chuakin atunu Elaine Belloc chu pathian power the presence power chu a peya ama chu akal bo daya ti chuan Elaine Belloc hi DC comic pathian thar the presence chu aron nitani Elaine Belloc hian the presence power le demiurgic power anei kop ve awangin DC comic ka hian pathian thar ron ni in achak ber toni khongai takin milo like sak vela mina subscribe lo ni ngat phei chon milo subscribe la milo share sak ro kalome